ka chanela ka lo lom le vek chewa tun chuma chuanin rotwai rep tui taka siam dan kan en haule don ani tun chuma rotwai rep karon siam dan hi atui ema siam po har salawa bol hlom mu han har sa le hau tak po kan mang don lawa ngun devin video hi atop thleng imi lo en sakula in lo siam ve le cheu don nya rotwai rep hi ka silfai sa vek ania hei achum na turbe la ka da chuan alu kan tel don boka alu po pum thum ka da gas kan onanga kan chuangang rotwai rep hi kan chhum min ma support don ani chuanin a le lama hianin alu kha kan chhum ve le bokang alu po hi kan chhum min ma support don ani kan chhum min ve ve don ti na ni chu ti hianin lo so bor bor sela lo in chuang sela kan chhum chung hianin bol lo dang kan ma mo turte kan lo chan don nya purun sen kan ma mo dona kapurun sen man hi apum hi liana chu wan chuanin pum khat chau hi ka mang dona purun sen hi kan chan photang hetian a hnu nom na lai a bal lai kha kan peyanga chuan kan chanang kan du dan danin kan chan thaya purun sen hi chu keima anin kha ka chu chan dan turbik ti kha om chuang lawa chu wang chuanin keima anin kan du dan danin kan chan mai don nia chuan apum te deuh kan hmang ani chuanin pum hnih pum thum te pawh kan hmang dawn nia purun sen chu kan chan zota a bola kan dah hriang chuanin ti hianin kan thliar sin le deuh hleka khami a phek aka chana wang khanin sin te te khanin na lan theina khan ti hian kan thliar sin le dewa ti hianin kan du to ka nga purun sen chu bola kan da ri anga chuanin a thakna tur marcha kan chan le ang marcha hmui te pawh man theia du chuanin ma se marcha hringrim te an nam ve hian na tui ka ta a mel te pawh hi moi du ka ta chu wang chuanin marcha pui ka hmanga sin te te in kan chanang marcha pui pawh hi marcha hi chu kan du thak da na zir khanin kan tel hnemin kan tel tlem theia kha kha chu keima ni du dan dan ni sela marcha pui pawh kan chan zauta a chuan bola kan da le riang kan du chuanin marcha tai te pawh kan hmang thei ani ti hian a chan ngai chu kan chan zauta chuan helai mi hi badam herdi panya khang ho kha ka bol lo man tur te chuan ni chuanin hei rotwai chhum pawh lo min ta a alu pawh lo min ta a kan han da dai deuh hlekang alu te hi khe anom zawk na turin rotwai kha ti hianin ka han ngak dai deuh hleka chuanin tuivota voi khat ka silani tuivota voi khat ka sil hnu khanin ka sor fu dewa chuanin ka da lut liang ti hian rotwai chu kan du to ka nga chuanin a hraw deuh hlek khi tlemin kan thliar sin dewanga a hraw zual hi a zawai hi chuanin thliar sin kha angai chuang lova a hraw zual tak tak chauh kha kan thliar sin dawn ania mau tuai te pawh hetiang hianin a siam thei vek ani a hraw zual chu kan lo thliar sin zauta a chuanin bol hrana kan siam na tur bola khanin kan dah lutang kan chhina nga alu kha kan buai pui ve liang alu pawh lo dai to a chuan a kor hi fai takin kan khe ang alu hi rotwai kan siam tam dan tura zir khanin pum hnih pum khat te pawh kan tel theia kan du khal deuh le khal lo dana zir khani mai kha kha chu alu kha chu tel zat tur te kha chu tian alu pawh kan khe zauta a chuanin kan ro som theia kan her dip theia kan nor som thei boka keima ani nei rem chan chan kha kan mang don nya kan nor som don ani ke pun hei ti hianin hei ko alo dip don ani hetia nor som hi a thalu to kan ya nor som na kan nei kha chuanin anor somna kan nei lo pon ro thlenga rot fungin thadevin kan ro som thei bokani alu po kan nor som zauta a chuan thadevin kan chaw polang ngun devin kan chaw polang rotwai rep kan thliar sin sa nen khan chongun hi angai ve nia impol thatur chuanin a impol that lo chuanin a tui du lova kutin kan me polangi a impol that zok theina turin kan du ang to ka kan me pol nuwa khanin purun sen kan chan sa kha kan da lu tang
marcha pui kan chan sa po kan tel ve le a chia al tur to kan alanga chuan chicken powder fian te khat kan telanga chuan badam kan herdip sa kha kan tel ve le boka chuan ngun te vin thate vin kan me polang ka bol man hi ka du ai na lo te deuh hleka me pol hianin abodu thadeu han me pol don hianin abodu deuh hleka bol lian deuh hleka khanin han cho polila han me pol velila I han soi sak vel kha anuam du ani kan me pol that nuwa hianin tel kan chuang muyenga chuan kan tel chuan chu alo mui huna kan rotwai siama khanin kan leilu tanga chuanin thatewin kan cho pol le don ani voi khata ka leilu zau ngal vek lawa ka han cho pol dewanga chuanin telin ala enge ala zu chi ane lo de una lai kha kan han chocolate tanga kan lei le don ani tel hi chu ka lei tam lu tuk lawa kan du mom da na zir khanin kan lei nemin kan lei tlem the kha ka chu kai ma ni thu thu ni sela chuan tel mom kan du lo chuanin a khal tuk ti zia om tur khanin tuipa ngai kha lem kan lei lut thei pokani kha ka chu kai ma ni du dan zok zok ina ti thei ti na ni chu badam khana la ne lo deuh hleka tlem kan phul le a chuan thade win kan cho pol le ang badam kan han tel te he ati hang tui em ema ari ma tui boka a melan dan te po hi hei marcha shing kan tel te po khanin ati moi em ema marcha sen te po han telila marcha tai hang kha ati lang moi du em ema ni marcha tai kan han tel te po khanin a melan dan kha ati moi du ni chuanin cho chi kan muisa adum chi le awar chi kha ka tel le a cho chi hi mizo tongin ron soi ro in ti china chibung te cho chi chi sang sang kha kan nei china he tiang la ya hianin I enge big bazaar a te ka lei china kha wang khanin eng cho chi nge chi sang sang in an lo pe ka mizo tong khan an lo jak to chin si lawa zowan chuanin eng cho chi tak nge ka she mei to chin lawa zowan chuanin cho chi dum chi cho chi war chi ti ten ka ron soi china min lo she thiam don nya cho chi kha chu kan nei lo chuanin til lo po kha poi lawa ma se cho chi ga mui kan mui sa kan han tel le khanin ati mui tui zwa le em ani ti hianin kan rotoi rep siam chu kan lo siam zau ta a melan da na moya atui ema a melan da na moi me ba ka han atui le ni ti kha kan soi tel le ani chuan kan soi tel le du chu chicken powder kha kan nei lo chuanin aya me han kha kan tel thei po kan ni ti kha kan soi lang le ni chu ole tun chuma video kron siam thei chu heti song hini le phosela video le peka kan sawain ei tur tui tak tak tenen kanin mule cheu don nya chumi ma zong chu in sawain ni man nuam san man nuam phekule